My Big Boss Chapter 7 Ziaktu Halloween Fumble Stacy POV Zankhua chuan ka ngaihtuahna ka kawm melh melh a, Nathan thu min hrilh te kha ka ngaihtuah let a. Nathan hi eng mi chiah nge a nih a? Engati nge paparazzi ho te khan an um zui chhan? Mi lar em ni a nih? He hmun atang hian ka chhuak thei angem? Ramhluni kha engtin nge a awm tak? Ka chhungten min ngaihtuah tawh viau ang a tih te chu ka ngaihtuah melh melh a. Zanah pawh rei tak ka meng a, ka muhil lawk thei lo. Zing ni chhuak chuan ka mutna khum chu a rawn en siar siar a, peih lo zet chuan ka meng chhuak a. Rum ṭuah ṭuah chung chuan ka tho chhuak. Kawngka lo inhawng huau ka hmuh chuan ka meng phawk hle a. Engati nge kawngka hi a inhawn tih zawhna chu ka inzawt nghal a, ni dangah chuan min kalh hnan chiah a nih kha. Khum atang chuan pen thlain ka tho ṭhem ṭhem a, kawngka lam chu ka pan phei ve nghal a. Kawngka ka thleng ṭep tihah morning rawn titu an awm avangin aw lo chhuahna chu ka hawi vat a. Nathan chu bathroom atangin a rawn chhuak a nih chu. Ehe, hepa hi Enge a rawn tih dawn? A inbual zo chiah aniang, a sam chu a hru mawlh mawlh a, bathrobe chu a ha bawk. En pawh min en loin a lu a hru mawlh mawlh a. Nang hetah ka ti bah nawk a, ka hrethiam lo hle. Ka room ah a lo luh lai emaw pawh engmah ka hre hauh lo. Ni e, ka mut a chhuak tiin A lu hrukna towel chu chhuatah a paih hmiah a, khum lam a pan nghal a. Lo mu leh rawh tiin khum chunga thu chung chuan min lo melh kar a, a mitmeng chu a dul ruih a, a chauh hmel tak zet. A rawn ding hluai a, ka lamah rawn kalin kawngka chu a khar a, a kalh zui hmak a. Ka en mawl tawp a, inhmachhawn zawng chuan kan ding a, mu leh ang a rawn ti dam leh ruih a. A ze inthlak thut thut thin hian min ti a thei mai dawn. Aih, ka mut a chhuak tawh lo, ka lo ti vat a. Tak run hian min en chhuk run a. Min rawn hnaih sauhin min kuah ta hlu hlu a. A chet dan vang chuan ka lo hamhaih hle ni ringawt. A rim pa hriak leh a sam rim tui zet chu ka hip lut kawk a, rim tui tak a ni. Ka mut a chhuak mu ang a rawn ti leh a. Va mu rawh ka lo tih chuan a phun hluk a. Vawi leh khatah a inla hrang thutin min pawm kang nawlh a nih chu. Ka che that a, Nathan chu a nui ri ve hawk a nih chu. A nui ri hawk chu ka vawi khat hriatna a ni a, enge a hriat chu le? Khumah chuan min nghatin a rawn inthawlh zui ve nghal a, min kuah hlu hlu a, a kawr ka kawr chhung zenin ka hnute bu tha tak mai chu a kut hlai hlup chuan a hum chat a, ka lo ip zawk a. Ka chang nghal teuh bawk. Shh, in beng dai rawh, hei bak ka khawih lo ang, a ti sap a. Amah ka en chhoh kar chuan a mit chu a lo chhing a, a kut chu zawi muangin a ti che a, ka mur leh sawng sawng tawh. Engvanga hetia a laka ka taksa danglam thin nge a nih ka hre hauh lo. Min khawihna te hian ka taksa hi a ti tang tung thei zel. A kut tih chet chu a tawp a, a mit a chhing a, rei loah a thaw ve sak sak mai. Enge a hriat a, tukin zing chu hetia a awm a, a zia a pakhat zawk nel awm tak kha a chhuah leh tawh. Hetiang chuan a bula awm hi hrehawm ka ti hauh lo. Nimin atang khan min hren behna hrehawm tak atang chuan min thlah zalen ve tawh tih pawh ka hria a. Nizana a thusawi ka thu i zawm chuan i hrehawm lo ang a tih chu ka hre chhuak a, a ti tak tak em ni aw tih te chu ka ngaihtuah a. A hmel tha zet leh fai veng chu ka melh reng a. A mithmul dum tak leh thahnem ve tak te, a hmui hnawih sen pawh hnawih ngai lo a, sen hlar mai te leh sexy zet chu ka en reng a. A mutthilh lai hian mipa naupang fel zet leh thu awih thei tak ang hian a lang a. A ze pakhat leh zawk a chhuah hi chuan a bula awm hrehawm khawpin a awm a, a meng thip ram reng a. A nel awm loin a rap thlak a, pawisak a neih loh hmel tak zet thin. Kei pawh chu nizan lam ka men reih deuh vang nge ka hriat loh karin ka lo chhing ve aniang. Ka nghawng za mer mer vang chuan ka harh riai riai a, ka hnute hmer salh tu an awm vang chuan chiang zetin ka meng chhuak a, ka sir lam ka hawi a. Nathan chuan a hmuiin ka nghawng a nul kual a, ka hnute chu a kut pakhatin a khawih pah bawk a. Sexy girl min rawn melh zawkin a ti a, a che deuh hawk a. Ka chungah a innem khalh run a, a hmelah chuan hlim hmel ka hmu thei, a nui suk suk bawk. Vawiin chu kan va mu nileng ve nui sukin a ti a, A ke chuan ka taksa chu a kar chiah a, Enge i hriat a? ka lo ti vat a, min melh run pah hian Aw i bulah ka mu a lo ti sam et a, a thawven hmel lutuk chu ka awih lo lam mah. I ze inthlak thut thut thin hian min ti a mai dawn ka ti chhuak khalh a, ka thaw hawk mai. Ka sawi kha ka thu i zawm chuan i hrehawm lo ang ka tih kha rawn ti lehin a hnuai lam chuan min rawn nawr zeuh a, ka meng kawk a. A mipatna khawng zet chuan ka dulah a rawn nek zeuh a, Nathan pawh a nui suk a. A mitah chuan tisa chakna ka hmu nghal. Dar engzat nge ka lo tih chuan 20 a ri tep a ti sam leh het a. Naupang thu dawh naupang thu awih deuh a ang lutuk chu ka nui chhuak hawk a. I nui hmel pawh hi a tha leh hle mai, min melh run pah a a tih chuan ka biang chu a sa hat hat a, ka lai hle ringawt. I ril a ṭam em? a rawn ti a. Hnuai lam chuan min rawn nek leh salh a, a nui suk a, kei erawh ka chhing sawk, ka za chuai a ni ber. Chhuk phawt ang tiin a innem tho nghal a, min kai tho in inhnuai lamah min hruai thla a nih chu. Bathrobe a la ha a, kei erawh mutkawr pan te ka ha a, inhnuai step chhuk thlakna ah chuan min chhuk thlak pui a, a chet dan chuan min ṭhawng lutuk hi a ni ringawt. Maid ho chuan min en deuh ṭhup a, mahse chu pawh chu Nathan chuan engah mah a ngai lo aniang choka lamah chuan min luhpui a, choka hi ka vawikhat luhna a ni a, a bungrua leh chhuar awm dan vel te chu a nalh hle ringawt. Enkawl uluk tih hriat takin a fai veng a, bal chhe te mah hmuh tur a awm lo. Dawhkan sei zet mai a awm a, tah chuan chair mawi zet a inhung tel bawk. Thu la, Nathan chuan a ti sup a, chair chu min lak chhuah sak nghal a, ka thu ve mai a. Ka bulah ani pawh a thu a, hmeichhe pahnih chuan eitur te an rawn chhawp a, an chhawp zawhah kan sirah chuan an ding than a, ka chaw ei lai chu min nghak ni berin ka hria. Ka chaw ei chu rin ai takin ka ei tui phian a, Nathan pawhin a ei ve nual mai. An chawhmeh siam te chu a tuiin ka la ei ngai miah loh pawh tam tak a awm bawk. Tui ka ti hle hi a ni ringawt. I hmuhnawm hle mai. Nathan awri ka hriat chuan ka chaw ei chu ka tawp chawt a, ka en vat a, a lo nui sawng a. Ka sawi leh duh chu fian leh fawkin chaw an ei a, Ka duh angin ka ei tam thei lo mai pawh a. A tui em alawm, ka ka a chawhmuam ṭun chung chuan ka ti chhuak sap a. Ka ka ah chaw pawh ka hnawh ṭun mai. Ei teuh rawh tiin a nui suk a, vawiin chu a nui suk suk reng zel mai. Rei tawk fang chaw chu ka ei a, fian leh fork ka hman vang chuan ka chaw ei pawh a muang deuh a. Mahse ka puar khawp chu ka hmu thei ve hram. Ka bulah chuan Nathan chu a thu ve reng a, chaw pawh a ei tawh lem lo. Min nghak deuh tawp a ni mai. Ka chaw ei khamah ka eina thleng seng tum a, ka khawih chiah chu ka pi kan lo ti ang hmeichhe pakhat chuan a ti vat a, a thleng chu a rawn seng nghal vat a. Ka lang le tiin Nathan chuan min kai tho a, thutkhawmnaah chuan min thutpui. Inchhungah chuan maid tam tak an awm a, Thil tih bik leh enkawl bik an neiin ka hria. Inchhung chu ka enkual a, ka awmna rei ve tawh mahse inchhung chu ka la hmu kim lo hle tih ka hre chhuak a. Bangah chuan milem mawi tak a inziak tam tak hi a awm teuh a, an mawi tak zet. Ka lo ngaihtuah a Nathan chuan a rawn tih vang chuan ka en vat a, ka bulah a thu bawk. Eng ka lo ti vat. Ka nel awm lo i ti em? Tak run chunga min rawn melhin a ti a, ka lu ka bu nghat a. A khi sup. Tunah chuan inpawh taka awm ve ka duh tawh. Fiamthu thawh ni miah si lo hian nui suk pah hian a ti a. A mitah chuan tih tak takna ka hmu a, a thil sawi hi tak tak em ni? Ka hmeichhe hruai luh hmasak ber ila nih hi a tih leh pawh chuan ka melh ka hau ringawt. Chutah maid lam chu hawiin maid pakhat chuan thil bawm lian ve tak hi ka hmaah a rawn keng a, min pe bawk. Hei hi eng nge ti a Nathan ka en chuan mit ko min lo san khum zauh a, ka la ve mai a. Hawng rawh a ti leh sup a, ka hawng ve nghal a. IPhone 13 Pro a sen no rawng hi a lo awm a, ka meng kawk a, nei thei pawh a ka inrin loh chu ka kutah a awm chu a ni a. Chu loah engvanga phone min pe nge a nih Nathan chu ka en vat a. I chhungten an ngaihtuah tawh ang che, a ti sup a. Ka la melh haw mai. Chutah khi sup pahin, Nizanah i sawi a ni lawm ni? a rawn tih chuan ka harh chhuak zawk a. Ni tak e, nizanah ka sawi tak e. Ka lawm e ka ti sap a, phone chu ka melh vawng vawng a. Ka tuai let chhen a, I phone hluia i nu leh pa contact pawh a awm a, a rawn tih leh chuan, Midang ho pawh maw? Ka lo ti vat a, ka en chho leh kar a. No, i nu te contact a awm chuan a tawk a ti hmuk a, ka tum hmuk mai. Ramsa ang chuan min la hmu em? A rawn tih chuan ka nui sak a. Tunah chuan ni lo ve ka ti sak a, a nui ve suk. Ni dangah pawh a la ni zel ang a rawn tih chuan ka hlim hi a ni tawp. Nga ti teh thut nge ka lo tih vat chuan ka biangah a rawn piai zeuh a, ka hmeichhe duhin min nel loh ten a rawn ti a, ka chhungril hi a hlim veng veng ni mai hian ka hria. Reiloah room ah kan chho a, min han duat em em khawp a, nuam ka ti khawp mai. He a ze nel awm tak hi a tirah khan ka lakah lantir chu ni se, tun ai hian kan inpawh daih ang. Hna kal ka ngai lawk a, ka rei lo ang tih pahin ka room a drawer lian zet chu a hawng a, a bathrobe hak chu a hlip thla ta mai. Lehlam ka hawi vat a, I la hmu thuai ang Nathan chuan ti supin a nui suk a, ka lei ka chhuah vak ringawt. Rei loah chuan ka hman e a rawn tih vangin ka melh a, leather jacket dum hain a hnuaiah kamis dum a ha a, kekawr dum a ha bawk. Pheikhawk lawk zet leh man tam hmel fe a dum bawk. A dum a bun bawk a, lukhum a khum bawk a, tinge a dum veka a inthuam le? Ka lam chu a rawn pan hnai a, ka hmuiah chuan a fawp vang vang a, rei a ni lo, min fawhna chu ka kham tlat lo pek a. Ka lo kir leh vat ang tiin kawngka lam chu a pan nghal a. Khua a tlai ve ruih tawh a, tun ang hunah enge maw a tih dawn reng reng le? Ka laka a nel awm tak lutuk vang nge ka ngaihtuah zui vawng vawng mai. Hetianga ka laka a awm zel chuan ka nel vat pawh ka beisei. Phone chu ka hmet eng zui a, wallpaper a Nathan tum hmuk hmel chu ka hmu nghal zat a, ka nui sang mai. Nathan chu a selfie tih hriat takin a hmel chiah a lang a, A tum hmuk a, a mitmeng rorum leh a hmel nel awm lo zet chu hmu mah ila, a ze dang ka hriat tel vang nge ka hmu hmel tha tlat pek a. A sam chu a laiah a inthen a, a sam dum hlap leh mithmul thahnem zet te chuan a ti lang pah leh zual. Contact ah chuan lutin number pathum chiah hi a lo awm a, Mother tih a in save leh Father tih a in save chu ka hmu a, pakhat erawh Bay tiin a in save a. Love sign sen a awm bawk. Nathan a nih ka ring nghal mai. Ka nui sang a, a duh chuan a fel thiam khawp mai. A la tlai chhiat lutuk loh vang chuan ka call duh ta lo a, zan lamah ka be mai ang ti rilruin YouTube chu ka en a, ka ni hman pawh a nuam sawt mai. Ramhluni ka hre chhuak thut a, engtin nge a awm ve ang aw tih chu ka ngaihtuah neuh neuh a. My Big Boss Chapter 8 Ziaktu Halloween Fumble Nathan Lowell POV Car ah chuan chuangin kan tlan chhuak nghal a, Helton chuan car a khalh bawk. Tunah hian hna hmanhmawh thlak tak tih tur kan neih vanga tlai khaw hnu a chhuak leh ka ni. Ka pu i that mai dawn em ni? Helton chuan a ti a, ka lo rilruk dan chiah a ni. Inspector Kharif-a'n ka hote hruai boin a dawp a, mahse a mi man ber te kha ka tana rinawm te vek an ni si a, a duh engmah an hrilh loh vangin a hote nen an that vek a, ka hnathawh emaw hi tuma hriat emaw pawh ka duh lo. Inspector Kharif hian min chhuina a rei tawh a, mahse a duh angin finfiahna emaw a hmu ngai lo a, min tihchhiat vek a chak pawh hi ka dem hran lo, a chhan pawh a pa mi duham leh pawisak nei lo kha ka thahsak tlat a ni. A chhan pawh ka pa Graf nen an inkawm thin a, mahse zan khat chu ka pa Kharif pa Pu Therif nen bar ah an chawl dun a, ka pa in turah damdawi a lo telh sak a, a in hnuah chuan ka pa chu ni khaw hre loin a awm a, Therif chuan a hote hnenah ru bo turin a ti a, a ruk bo tir a, ka hriat rual khuan Therif hi ka ringhlel nghal a, mahse a pha nasa a. Ka thian tha ber a ni a, chuti khati a ti kual a, a insawi fiah reng a. Ka sawi hmaih chu Therif hi Inspector a ni bawk. Khatih hun lai khan kum 18 ka la tling lo a, mahse ka pa hnathawh hi a then a zar chu ka thawhpui ve thin a. Ka pa chu a bo hmak a, ka zawng nasa hle a. Therif chu ka en thla a, tuk khat chu ka hote ka zui ruk tir a. Ka pa a dahna hmunah a kal lai chu an hmu a, kan va kal ve nghal a. Hmun te tak te hmunah ka pa chu a ṭhingṭhi a, Therif chuan silaiin a tin ran bawk a, a hote pawh an awm nual a. Ka pa a ruk bo chhan tur awm ang chu ka ngaihtuah pawhin ka hrethiam thei mai lo a. Ka pa kah a tum lai takin ka va nang ching a, Therif chu ka kap hlum ta a ni. Chu mi a hriat avanga Therif fapa Kherif pawh hian min um zui reng a ni. Ka pa sawi dan chuan Therif chuan pawisa tam tham tak a lo dil a ni awm e. Ka pa chuan a pe duh lo va, chuvanga khatia ru bo kha a ni. Ka sawi duh chu ka pa hi mafia hotu lu ber a ni a, khaw hrang hrangah pawh thawhpui tam tak kan nei a, kan hnathawh thup nan hotel tam tak leh dawr tam tak kan din a, police ho hian min chhui ve reng vang hian chung hotel leh dawr hrang hrang chu kawrah kan hmang mai thin a ni. Mafia dang min beih tum reng pawh an awm thin a, a chhan pawh mafia mafia lu ber nih duhin ka pa hi an veh reng thin a, chuvang chuan keini pawh kan awmna hi tuman an hre ngai lo, kan fimkhur hle bawk. Mafia pakhat kan hmelma hlun ber, hotu pa ber Nehemia a awm a, chu pa nen chuan kan inmil teh chiam lo a, vawi khat mah kan la inhmu lo. Nehemia pawh chu a lar a, company lian tak tak a din ve a, ka hriat danin kan inrual tawk velin ka hria, min er em em a, ka hotel din thenkhat pawh a rukin a lo lei nual tawh tih ka hre leh a, chung ho ka hnuaia thawk te chu a lo tham ru thin chu niin chung ho chu ka that fai vek bawk, rinawm lo leh phatsan nih hi ka duh lo. Ka pa pawh a kum bih a lo tam chho a, mafia enkawltu nihna pawh ka kutah a dah a, mafia ka enkawl hian kum 23 chiah ka la ni. A tul hunah thisen chhuah pawh ka pawisa tawh lo a, ka pa hian min enkawl uluk bawk a, hei tun hun thleng hian ka enkawl ve chu a nih hi. Kan nihna tak hi hretu ho chu ka hnuaia thawk te leh mi tlem te ho an ni a, kan thleng e Helton chuan a ti a. Car atang chuan kan chhuak nghal a, ka pistol chu lawt sa in ka kekawr hnungah chuan ka thun lut nghal a, ka hmaah in pakhat te reuh te ah chuan ka hote pawh an lo ding thap a, ka lut zui nghal a. Inchhungah chuan kha inspector pa mi phakar leh min thah tum a min um zui reng thin tu chu thutthlengah phuar chungin an thut tir a, a hmaah chuan ka ding run a. Kan inhmu leh ta maw? Kherif chuan a hmuia thisen kai ngei chung chuan a rawn ti a. Min rawn melh run a, a la zam lo hle mai. Vawikhat ka warning tawh a, mahse a ti lui a. Ka hote zinga panga chu bum chhuakin an that vek bawk. Ka hote thisen man chu a to khawp ang. Midang ho kha khawnge Hilton melh pah a ka tih chuan rawn hruai rawh u Hilton chuan a ti that a. Kawngka atang chuan mi pariat hi ka hote chuan an rawn hruai lut a. An hmai a khem nuaih tih pawh ka hmu thei. An phu tawk chiah. Chhuatah chuan an nem thlu tawp a, an kut an phuar bet sak vek bawk. Aw ka warning tawh che ni lo mi ti supin Kherif chu ka kal hual a, a hote chu ka melh a. Hlauh hmel fe hian min en zak zak a, mahse zawm loin in vai hian ka hote chu in that a tiin Kherif thurualpuite zinga pakhat chu ka kap pawp a, a chalah tak ka kap a, a thisen pawh a per chuai a, a thiante chu an thawm huk a, an tawlhsawn rang khawp mai. An van dawi leh si ve. Mi, mi, min ngaidam rawh an zinga pakhat chuan a rawn ti pah nawk a, ka melh run a. Chungte chu in thil chungte chu in thil tih hma khan ngaihtuah tur che u alawm tiin ka pistol chu ka load leh a, a lu ah bawk ka kap leh a, a thisen pawh a per leh chuai mai. Midang chu an ṭi ta hra hlawm a, an zinga pakhat phei chu zun a cheh nia mawle. Ka chek hluk a, nep lutuk ka ti sup a, zun cheh pa chu ka kap leh a, i lo nep hle mai. Min phuar bet a, inti thei takin i tawng vel ham ham a ni maw? Nui suk pah chuan Kharif chuan a rawn ti a. A la tawng leh cheu a maw? A lamah chuan ka pen hnai a, Helton chemte ka ti sup a. Ka pistol chu Helton ka pe nghal a, lo la vatin chemte hriam zet mai chu min rawn pe a, ka lek vut vut a. Ka pawi sawi lo te chu ka khawih ngai lo. Mahse, ka kawng an dal a nih chuan ka that hreh hauh lo. I pa kha min lo biak dawn nia nui suk chunga tiin a malah tak chuan ka vit sawk a, a che nasa ngang mai. Thi rawh zawng che pa, Kherif chuan a rawn ti tuar a. A mit a sen rum a, a thisen pawh luang duh tak hem hem hi a ni. I thih hma chu ka thi lo ang ti ve sapin a hrawkah chuan ka chemte ken chu ka vit tlum pawk a, a thisen chu a rawn pik chhuak a, a tal uih uih a, reiloah a hnuk a chat nghal a. Ka taksa a thisen kai nge mi chu ka en a, ka phun hluk. Midang ho kha that vek ula, an ruang nghal rawh u ti sapin ka chhuak nghal a, Helton pawn min rawn zui vat a. Car ah chuan ka lut zui nghal, khua pawh a lo thim lek lek tawh. Garif leh a hote chu an che chul hlawm a, silai puak ri a awm zui vat a, ka nui suk a, ka thu zawm mai tur a ni a. In chawp chuan an hal vek a, kan chhuahsan nghal a, thisen thang rim ka nam huam a, ka ti thei thak lo. Ka pu khawi lam nge? Helton chuan a ti sup a, in lamah ka ti sup a, in lam pan chuan car chu a her rem a. Ka nu chu kum riat ka nih laiin thiin khumah kan hmu a, ka pa nena kan chhuah hlan takin a la ni zui. Ka nu chu chemin an vit tih hriat takin a pum chu thisenin a khat a, ka pa chu a rilru a na em em a. Ka nu thattu chu ka pa chuan a chhui reng a, ka pa nat zia kha mipa naupang mai mah ni ila ka hre chiang em em a, ka nu thattu kha zawn chhuah ngei ka duh tlat a ni. Mahse tun thleng hian engmah kan la hmu chhuak mang lo va, ka pa chuan a tuar em em a, hmeichhia tam tak kawp lawrin hlimna a zawng a, mahse a hmu thei lo. Tunah tak chuan kha North East mi Stacy thiannu Ramhluni kha a duh tlat a, ka pa ka pa khan a bawh zui nghal reng a ni. Stacy leh Ramhluni hi North East a awm, ka unau thisen zawm awm chhun Anastasia hian a thlalak a rawn thawn a, ka u Anastasia hian ka hote chhiahhlawh tur hi a rawn thawn thin a, a then chu kan hotel ah pawh kan thawh tir bawk, hnam dang kan duhna chhan ber pawh kan thuhnuaia awm thei leh Kan chanchin engmah hre lo tur kan duh vang a ni. Khatia Stacy leh Ramhluni thlalak kha ka pa chuan a hmu a, Ramhluni chuan a mit a la tlat a, kei erawh chuan Stacy chu thlalakah ka hmu a, ka duh lem lo. Ni e, hmeichhe han ka rilru an luah ngai tlat lo. Hmeichhe tam tak ka kawp kual a, hmeichhia ka vawi khat theih te chu ka pan nawn tawh ngai lo. Hmeichhia hian min bawr em em a. Ka kalna hmun apiangah min zui tih theih tur a ni. Sum ka ngah a, ka hmel pawh a chhe lo tih chu kei ngei pawh hian ka pha tlat lo. Hmeichhia hi chu rannung che vel ang chiah hian ka hmu. Ka duh hunah ka mutpui a, ka duh hunah ka kalsan leh mai thin. Mahse zan khat chu ka pa min kohna vangin bar ah ka kal a, ka pa hote ka hmu a, ka pa chuan thil tha deuh i u in a present che a tih vanga kal mai chauh ka ni. Keimahin ka awm hrang a, ka pa erawh ka nu nena an awmna thinah a la awm reng a, kan hote in an veng thap bawk. Chu barah chuan hmeichhe inveng chhing tak tak chuan min rawn chum luai luai a, ka ning deuh chuan hmun biru deuh laiah chuan mahniin ka thu reng bawk. Ka hma deuh lawk a, ka pa hote pahnihin hmeichhe pakhat hi an veng deuh tlat a. Chung hmeichhia chu ka hmuh chuan thlalaka ka mi hmuh kha niin ka hria, min lo en reng a, ka en let chuan rang fahranin a hawi sawn. Ka pa thil sawi awmzia chu ka hrethiam ta chiah, notice mite chu an nih ka ring mai e. Ka en zui reng a, inchhungah chuan a hawi zek zek a, a ti hra mai. Mipa pakhat hi a thutnaah chuan a thu ve a. An zim buai deuh a, hmeichhia chuan duh lo tih hriat takin a awm sawn zel a, mahse mipa chuan kut thlakin a hruai hrang ta daih a, ka rum nghut a, ka zui ve nghal a, ka hote pawh chuan min rawn zui ve nghal. Hmeichhe mang ang ṭe thawm ka hria a, ka pan zui mial mial a, washroom lamah chuan ka pen lut a, mipa chuan kha hmeichhia kha sual a lo tum chu niin phih tho lawpin ka sawi sak hrep a nih kha. Hmeichhia chu hmu nep viau mah ila, an duh lo chung erawh sual luih chu ka duh thak lo. Hmeichhia chu a tlan chhuak thut a, kan um zui nghal a, kan man ta a nih kha. Chhuatah chuan nikhaw hre lo a awm a, ka inah nikhaw hre loin a awm a, ka inah ka hruai haw a, ka pa pawh ka hrilh ve nghal. A rawn hruai kal ve. A rawn kal ve nghal dawn bawk. Mahse chu nu chu ka pa in a duh kha niin ka hre tlat a nih chu. Room chhungah chuan chhuatah a let palh a, ka en zui tlawk tlawk. A hmel chu dangdai tak a ni. A vun chu kan vun ang chiahin a no nalhin a sen suah a. A rawn harh a, ka biak ruala a rawn hawi chhuak chiah kha. A hmel chu a tha reuh khawp mai. A mit a zim deuh sun a, a hmui a chhah reuh em em a. Ka hmeichhe kawp duh tak niin ka hre tlat bawk. A chhan pawh he hmeichhia hian min hre miah lo a, hmeichhe dang angin min ti huam huam tlat lo. Mahse ka pa in hmeichhe dang a rawn kalpui khan chu nu chu kawl ka duh tlat a, ka kawl zui ta kha a ni a. Ka sawmna leh mutpui ka tumna te, ka fawhna te engkim kha min hnar vek a, hmeichhe dang ang lo takin min zar ve cheng cheng ngai lo. A hmeltha tak leh a ze innocent tak mai te hian ka nu min hriat chhuah tir a, ka nu kha nu zawng zawngah a nun a nem em em a, aw ka vin hian ka pa hi a biak awm ka hre lo. Ka kawl zui zel a, ka duh ang a, a awm lo lutuk chu ka thinrim phah hial thin a. Kut pawh ka thlak phah nghe nghe. Mahse tum khat chu ramsa ang maia min hmuh thu leh mi nun rawng taka min hmuh thu a sawi piap piap atang khan ka ngaihtuah a. Hmeichhia hi ka inah ka la hruai lut ngai lo a, duh pawh ka nei ngai lo. Mahse he hmeichhia Stacy hian min hlau lutuk a, min en chang hian engtin emaw tak hian ka awm thin. A nel tura awm chu ka duh a, nel awm takin. A bulah ka awm ta reng a, a ni pawhin min nel ve sawt hle tih ka hriat khan ka hlim veng veng a, nuam ka ti riau a nih chu. Chuan a la virgin ngei bawk. Tuma sawl hnu a taksa ah khan a awm lo tih ka hriat khan ka lawm hliah hliah a ni ringawt. A ni ang ruala a la virgin kha a mak ka ti a ni. Tukhat zingkara A room chhunga ka luh a, tui taka a lo muhil ka hmuh khan ka dam sawng sawng ni mai hian ka hria. Ka hmu tam telh telh a, ka ngaina telh telh a ni mai. A room ah ka awm deuh chawt a nih kha. Car ding dat thawmah chuan ka meng chhuak a, in kan lo thleng fel der tawh. Ka chhuak vut a, inchhung lamah ka lut tlang nghal a. Stacy room lam ka pan nghal. Maid ho chuan min lo en duh hlawm hle a, ka ngai pawimawh der lo. Stacy room ah ka lut tlang nghal a, Stacy chu tukverh zawnah a lo ding ran a, pawn lam a lo hawi veng veng a, ka thawm a hria aniang a rawn hawi vat a, a mitmeng pawh a buai nak mai, a mitah chuan min hlauhna ka hmu thei. Thisen a ti chhuak sap a, Aw ni tak, thisen ka kai tak e, ka kut leh ka kawr chu ka en a, thisen ka lo kai nuai a, nui sukin Stacy chu ka en a. Hlau suh, kan intifai lawk ange tiin bathroom ah chuan ka lut a, ka intifai mawlh mawlh a. Reilo ah bathrobe chu haiin ka chhuak a, Stacy chu khumah a lo thu a, ka pan hnai a, min lo melh vat a. Min hlau em ni? ti supin a hmaah ka ding run a, a mitmeng chu a pha duih a, a hlau tih pawh ka hre thei. Aa, ai a ti bah nawk a, ka nui suk a. Khum bula sana chu ka en a. Dar sarih a lo ri tawh. Chaw i ei tawh em? ka ti ta daih a. Min lo melh vatin a lu a thing nar nar a. Ei ang ka ti leh sup a. A kutah kaiin ka chhuahpui nghal a. My Big Boss Chapter 9 Ziaktu Halloween Fumble Stacy POV Chaw eina dawhkanah chuan Nathan nen kan thu dun ran a. Chaw chu a ei mial mial a. Kei erawhin nichin lawka a taksa a thisen kai hnuang kha ka mitthla a, ka chim sawng sawng thei mai. Engvanga khatia thisen kai kha nge a nih? Chuan Nathan hian mi a that em ni? Tu chiah nge a nih le? tih chu ka rilruin ka inzawt mawlh mawlh mai. Ei ve ta che, Nathan min biakna avang chuan ka ngaihtuahna atang chuan ka harh chhuak zawk a, ka melh vat a, Ahh, aw, ka ril a cham lova ka ti bah nawk a. Ka hlau thar dawn dawn mai. A nui suk a, a mitah chuan engmah ka hmu miah lo chungin ka ngaih a tha thei hauh lo. Min en reng kha i tum em ni? Nui suk pah a a tih chuan ka phu zawk a, ka lo en reng tak e. Ka duh tawk e tiin dawhkan chu ka thuahsan a, Nathan pawh a rawn tho ve nghal. Ka kawngah rawn chelh ve vatin ka hnungah a kal zui ve mai a, inchung lamah chuan kan chho a. Min zui ve zel vang chuan room kawngka zawnah chuan ka ding dat a, ka melh chho kar a, Tinge min lo zui reng ka tih chuan a mit ko a san uk a, Kan mu tawh ang chu a lo ti then a, a hmel hmuh chu a hahdam thlak hle a, ni dang angin a ro rum tawh lo. A bula awm pawh nuam ka ti sawt hle. Lut ang tiin room chhungah chuan min nawr lut a, kawngka chu chhung lamah a kalh hmak a nih chu. Nui sang chung hian min lo melh chhuk run a, mu tawh ila a rawn ti sup a. A ze mak lutuk vang chuan ka melh reng ringawt. A ze inthlak chak dan em em hi a mak ka ti tawp thei lo. Vawi leh khatah a nel awm thut vang te pawh a nia nge. Khum lamah chuan kan kal dun a, khumah chuan a thu a, khum bula ka phone dah chu a la vut a, a hmet zui mial mial a. A sam dum hlap mai, thur deuh niaih leh a mithmul dum tak leh thahnem ve tak, a hmai fang dik em em bawk si. A hmui sen hlar mai te leh a pian nalh leh inkhai thli zarh te, a bawp chei leh hrawl tak te ka en reng ringawt. Ka hriat tirh khan ramsa hmuh khan ka hmu kha a ni a, tunah erawh a ze inthup ka lakah a lantir meuh chuan ka nelin ka ka duh ve tawh hle mai. Ni e, he Nathan Lowell hi ka duh ve tawh hle mai. I chhungte chu i la be na nge? tiin a rawn chhuk a. Ka phone pawh a la hum reng. Ni tak e, ka chhungte ka la be hauh lo. Umm ka ti sep a, a hmaah ka ding ran bawk. Tinge? min en chik fahran hian a ti a. Zan lamah ka bia ang ka ti deuh a, ka ti chhuak ta sep a. Chutah a rawn ding mar vut a, ka hmaah a ding run a. Ka melh chho ve kar mai. I chhungte bulah engtin nge sawi i tum? a rawn tih chuan ka meng tal tap a. Ni e, engtin nge ka chhungte bulah ka sawi ang le? Ka reh tak vang vang chhan te nen lam khan ka la hre rih lo ka ti chhuak sap a, ka kun pah a. Ka kiangah i awm thu sawi mai la, ka khabe a rawn dawm pahin min kuai dak a. A mitmeng dam dap ka hmu nghal, ka hre lo le ka ti sep a. Biala, Nathan chuan min melh pah hian a ti chhuak sep a, ka phone chu a rawn keng va va a. Ka la zal zal a, ka nu number chu ka dial nghal a, a ring deuh vang vang a, rei lo ah ka nu aw ngeiin Hello a rawn tih chuan ka hnuk a ulh thut a, ka tap chhuak hawk thei. A aw nel awm leh dam dap ka hre leh thei chu ka lawm hle hi a ni ringawt. Nu ka ti sep a, ka mittui luang thla ngiai chu ka hru tawk a, Nathan chuan ngawi reng hian min en reng a, Ka fanu, hlim aw tih hriat tak hian a rawn ti a, a ṭah nuih hawk bawk. I ni tiraw? a rawn ti leh a, a insut ri hraih ri pawh ka hre thei. Nui sang chungin, Aw ni e, in dam ṭha em? ka ti ve sep. Ka insut faih faih bawk. Awi, min rawn be lawk si lo va, kan ngaih a lo ṭha lo hman a, hei i pa pawh a hnathawh a laklawh deuh va, a lo la haw lo, ka nu pawh chuan a ti ve siam siam a, a aw ah A ngaih a tha hle tih ka hre thei. Vawiin hna i thawh ka ring a, ka lo be lo che a ka tih leh chuan, Nia vawiin chu ka inhlawh ve a, enge i hnathawhna te chu a nuam em? An fel em? a rawn tih chuan Nathan chu ka melh vat a, kan thusawi a hrethiam lo nge a hmelah chuan mak tihna ka hmu thei. Aw fel lutuk e, ka phone ka ti chhia a, a thar ka lei chiah a, Nui sak chung chuan ka ti a, Nathan pawh ka nuih vang nge a nui ve suk a. Aw chu vang a lo nih dawn chiah chu. Kan lo mang ang hman deuh a ka nu pawh chuan a rawn ti a. Rei ngial kan inbia a, min ngaih thu pawh ka nu chuan a sawi ve cham chi reng a. Ka bia chu ka thawl hawk ni ber hian ka hria. Nathan pawh ka bulah a la ding ve ran a, a ngawi ngul a. Ka tawng chu a ngaithla ve pah reng bawk. Kan inbiak zawh chuan Nathan chu ka melh vat a, Khatiang tawng khan in inbe thin tihna em ni? a rawn ti chhuak sap a. A mitmengah a hrilhhai hmel deuh a, ka nui chhuak khawk khawk a. Aw tinge ka lo tih ve chuan a ner nawk a. In sawi ho kha min hrilh leh vek ang che ti supin khumah a mu thla nghal a. Bathrobe nen pawh hian a thatna a ngai reng ni hian ka hria. Ka chhungte pawisa thawn tur ka nei lo erawh. Ka hnual rawih. Inhlawh turah min ngai a, pawisa engmah lah ka nei bawk si lo. Nathan hi hrilh ila, Nathan hi hrilh ila, hnathawh hi a phal angem le? Lo mu la, min en chho kar pah chuan a ti a, a bul chu a beng thek thek bawk. A lan dan avang leh a ze inthlak vang chuan ka melh reng ringawt. A mak ka ti em a ni. Naktukah chuan ka room lamah kan insawn tawh ang a ti leh sep a, a sawi dan teh tawp chu engah maw ka lo tih chuan in khatah kan awm tawh a, room khatah pawh kan awm ang chu a ti leh then a, a thawven hmel hle mai, ka nui hak hak a, min en reng a, vawi leh khatah khumah chuan min pawt thlu a, a chungah ka bawk thlawp a. Kan hnar pawh a insi lek lek tawh. Kan inmelh chiang hle a, ka tang tung thei. Kan awm dan vang chuan Aw ti sapin inlehthlak ka tum a, ka kawngah a lo vuan bet chawt a, a hmer pah salh bawk. Ka ip chawk a, a kut chu sawn thlain ka mawng chu a ṭham salh a. Sexy, Nathan chuan ti supin khumah chuan min lehthal nghal a, min bawh bet run a, min melh chhuk kar bawk. A kut chu vah kual tirin ka kawr hak pan te chu ka mal atang chuan a kut tang sei thlerh chuan a zut chho diat diat a, ka panty hak tlangah chuan a tawp chawt a. Ti turin min duh em? Min melh leh run pah chuan a ti a, chhan dan ka thiam lo. A mitmengah chuan tisa chakna ka hmu tlat. Rawn kun hniamin ka hmuiah a rawn fawp chawt a, a kut chu vah kual tir lehin ka panty hakna bul velah chuan a kut chuan a zut kual dan dan a, a khawih chin apiang chu a sa hat hat ni mai hian ka hria. Ka hmui chu pet leh ngawng ngawngin a lei hrawl zet chuan ka hmui chu a nawr kau a, ka ka chhungah chuan a lei chu a hnawh lut a, zei zetin a chet kual tir a, ka mur sawng sawng thei dawnin ka hria. A kut chuan ka kat lam chu a rawn khawih a. Ka phu zawk a, Nathan pawhin min fawhna chu min thlah a, min en nghal ran a, a kut chet pawh a tawp chawt a. Ka nawr lui lo ang che, ti supin ka sirah a rawn inlet thla a. Ka taksa la pangai lo zet chu thunun ka tum hle. Min kuah nghal hlu hlu a, puan chu min sin tirin muhil ang a ti sup a, kei erawh ka la meng nasa mai. Khatiang em em a. Ka taksa inthlak danglam hneh kha ka la hre ngai lo. My Big Boss Chapter 10 Ziaktu Halloween Fumble Stacy POV Ni te a liam ve zel a, thla hial a liam ve ta. Ka nu te nen pawh kan inbe ve reng thin a, chanchin pawh kan inhrilh ve zung zung tawh. Nathan nen pawh kan tha ve zel a, ama room ah kan mu tlang thin. Mahse, zanlaiah hian eng emaw ti hian a chhuak thin a. A rawn hawi hi thisen thang rim hi a nam thin a, eng mi tak nge a nih ka la hre mai lo. Mahse, thisen a kai thin danah tual a tat thin tih chu ka ring thiam mai. Mahse, engvanga that nge a nih engmah ka hre lo. Ka lakah chuan a tha sawt ve em em a. Nilenga room a tawm reng ka ning thin a, maid ho te bulah ka va awm ve thin. An hnathawh ka tihpui ve tur chu an phal lo nasa thin teh e. Maid zingah unau pahnih Lersi leh Olivia te chu ka nel fal hle a, an titi ve siam siam thin a. Nathan hnenah hian kum sawm chhung chu an lo thawk tawh a ni awm a, an hmelah chuan kei ai daihin an upat hmel zawk. Mahse, zah tak hian min be thin a. Tute mai pawh chuan zah tak hian min be vek ti ila a dik ber ang. Hnathawh tur chu ka duh viau tawh a, a chhan pawh ka chhungte thawn ve ka duh a ni. Ka unaute an la te ve bawk si a, ka nu leh pa te an hah lutuk chu chhawk ve ka duh thin. Ka nun chu heti mai hi a ni si a, hnathawh tur pawh ka hre mai bik lo. Ramhluni erawh ka la hmu lo leh vang vang a, Nathana hnenah ka sawi ngam si lo. Mahse, Nathana sawi danin a tha a ni awm e. Nitin hnathawkin a chhuak deuh reng a, zanah rei tak tak thleng rawn haw loin a awm thin. Ka thlahlel ve deuh nge ka hmu khat ta lutuk chu ngaih veng veng chang lah ka ngah thin. Sex emaw pawh kan la hmang miah lo. Min nawr luih a duh loh thuin min chhang a, kei pawhin ka zah zual sauh ni berin ka hria. A lakah chuan ka hlu bik riau hian ka inhre tlat thin. Hnathawh chungchang pawh zan in hian sawipui ka tum a ni. A rem tih chu ring lo viau mah ila, hetia nileng a awm reng mai chu ka peih lo a ni. Sum thuah chhuah ve ka chak. Zanriah pawh keimah chiahin ka ei leh a, Nathan erawh a zing chhuak a lo la haw lo. Nathan inawmna hi a fian rial hle a, ramhnuai te pawh a ang zawk mah. Guard tam tak an awm bawk a, engtik lai mai pawha helai hmun an veng reng thin te hlei hlei chuan ka ngaih an ti tha lo leh zual thin. Gate hneih a ka kal pawh an rem ti lo a nia. Lersi lo ei ve ula ka hnungah dingin ka chaw ei chu min veng ni berin ka hria. Ka ril a la ṭam lo e a ti ve sap a, chawhmeh pawh Olivia chuan a rawn chhuah belh nghal a. Ka nuih sen sen a, insiam thiam hle mai ka ti sap a, an nui ve vur vur mai. Kawngka chu pawn lam atangin an rawn kik a, maid dang pakhat chu a kal vat a, kawngka a hawng aniang. Pen lut thawm ka hre nghal, ka hawi phei ve a, Nathan a lo ni. Coat hring duk leh kekawr hring duk a ha bawk. A sam mam zetin a inkhuih a, sunglass a bun bawk a, a sa hi lian sek bur ang chi a ni lo a, mahse a mawi tawk em em tho. Zanin chu a rawn haw hma hle mai. Choka bulah chuan a ding dat a, min rawn melh ve vat a, a nui suk a. I lo va haw hma ve nuih sen sen pah chuan ka ti ve sep a. Ka lamah chuan a rawn kal hnai a, ka bulah a rawn ka bulah rawn din dat pah hian nia ti supin ka chhipah a rawn fawp zeuh a. Ka han inthlak ange, lo ei zawm rawh ti sapin room lam panin a kal nghal a. Pu in A nel Pu ina nel awm taka a biak awm chhun i ni, Lersi chuan a rawn ti a. Lucky girl, Olivia pawhin a rawn tih chuan ka nui hak hak a. Chaw chu ei vat vatin Nathan room lam ka pan a, a lo inbual zo chiah aniang, bathroom atangin a rawn chhuak chiah a. A lu chu a hru mawlh mawlh a, ka lut chu min rawn melhin, I puarem, a lo ti sap a. A towel lu hrukna chu chhuatah a paih thla leh tawp tawh. Towel a paih chu ka chhar nghal a, a dahna tur hmunah ka dah tha nghal a. A lam ka hawi chuan a lo nui suk a, Aw Puarie, thil hrilh duh che ka nei a, ka ti chhuak sep a. A bu nghut a. Bathrobe phahin a ding run a, ka lai dawn dawnin ka hria. Hnathawh ka duh ve a, hnuai lam melh ralh pah chuan ka ti a. Engvangin Nathan thu rawn sawi vang chuan ka chim sawk thei. A aw ka ri chu a nem fahran lo. Ka chhungte pawisa thawn ve te ka duh a, chu lo ah ka sawi zawh hmain chu te mai chu a ti thawp leh sap a. Ina awm reng hi a hrehawm ka ti, engmah ka ti ngai bawk si lo ka lo tih ve leh chuan i duh meuh ang maw? Elhsen rawng kai deuh hian a rawn ti a. Ka melh ve kar a, a hmelah chuan lungawi lohna ka hmu nghal, ka rin dan sa vel a ni. Umm, ka ti sep a, hmun dang chu a melh zawk a. Aw le, ka hotel ah i thawk ang a tih chuan ka lawm veng veng mai. Ka nui sang a. Mahse hei hi hre rawh, khang paparazzi hmuh theih ah khan awm suh ang che, ti sup in khum lam a pan nghal a. A lungawi vak lo in ka hria. Paparazzi a ti em ni kha? Hmanzana kan chhuah dun zana lo kal te kha em ni a sawi le? Khumah chuan a bawk khup zawng in a mu a. Khumah chuan ka thu ve nghal a, ka mal chu a rawn kham nghal a, a sam hnawm chap maiah chuan ka chul chak zeuh a, pawna i chhuah tam hi ka duh lo. Pawna i chhuah tam hi ka duh lo, ka pum zawna a hmai phum pahin a rawn ti a, a tawng zawng chuan ka pum chu a sa zawk thei. Engvangin maw ka lo tih ve chuan a him lo a ti ringawt a, engvanga him lo ngawt nge a nih ka hre lo. Mahse i duh a nih pawhin ka hnial lo ang che a rawn tih zawm leh a. Ka laka hetiang em em a a fel thei mai hi awih harsa ka la ti reng mai. Chaw i ei dawn lo em ni? Ka lo tih ve chuan ka ei tawh a ti sup a. A samah chuan ka zen lut a, a lu chu ka hmeh sak mer mer a, a rawn rum ṭiah ṭiah a. Nuam i ti na nge? Ka lo tih chuan Nuam ti zel rawh a ti a. Ka ṭhut dan chu siam remin lukham chu ka ngheng a, amah pawh chu a insiam rem ve nghal a, a lu chu ka hmeh sak pah a, a ṭawng tawh lem lo. Reiloah Nathan chu a muhil aniang. A thaw ri sek sek a, A ni ang mipa hi ka tawng dawn tih hi hre ngat ila chuan khatiang em em khan a tirah khan ka seh helh ka seh hel miah lo vang mawle tih te chu ka ngaihtuah neuh neuh va. Mahniin ka nui leh suk suk thin. Keipawh chu rei loah khum lu chu nghengin ka muhil ve ta a, thil vawt tak hian ka nghawng chu a rawn chhun mer mer a, ka harh chhuak riai riai a, ka meng chhuak chiah chu ka hma zawnah Nathan a lo kun chu ka hmu nghal a, a sam a su zo chiah aniang a la far fep fep a, chu chuan ka nghawngah a rawn far tir chu niin a nui suk a, mut duh vawiin chu hnaah i kal dawn a ni lawm mi? a rawn tih chuan ka tho zui nulh a. Vawiinah maw ka lo ti chhuak vak a, a bu nghut a, vawiin chung chunga a tih chu ka lo ring miah lo a, kan insiam ve nghal ange ti a thawh chhuah ka tum chu Nope, kiss ka hlawh phawt angai tiin a hmui chu a rawn ti pawrh deuh a, ka nui hawk hawk a, a hmuiah chuan ka chuk zeuh a, ka inla hrang nghal. A tum hmuk a, a kham lo tih hriat zetin a phun hluk bawk. Khumah chuan min bawh bet nghal run a, ka nui hak hak mai. Sual suh ti supin duhthawh zet chuan min fawp a, infawh tak hi chu ngaiah ka nei tawh, ka zei ve viau tawh chuan ka hria. Chaw te kan ei a, eikhamah chuan ka thawmhnaw hak tur chu Nathan chuan a thlang chhuak mawlh mawlh a. Ka sawi leh duh chu thawmhnaw hi aman min lei sak vek a, ka ken ve teh pawh kha khawnge a awm ka hre lo reng reng. Umm ti hian a tha ti supin a thawmhnaw lo ken ho chu ka lamah a rawn lek kang zeuh a, kawr fual dum tight deuh tak fual ve lampang chu min rawn pe a, ka la ve mai a. Bathroom ah lutin ka inbual hmasa te te a, ka inbual zawhah ka inthlak nghal a, ka inthlak laia room chhunga a awm ve reng avang chuan ka tim deuh a, a hrethiam aniang ka hmu vek tawh a ti sam et a, a nui suk suk mai. Lei ka chhuah zeuh ringawt. Kei pawh chu ka inthlak mial mial a, kawr chu ka chuan puar vel ka chawn puar thleng vel a ni a, a puan chu a nemin hak pawh a nuam hle. Chu kawr chuan ka pian a ti lang chiang hle a, ka chawn puar atang chuan ka khup chung vel thleng hi a sirah a kak bawk, a bahna sin te a awm bawk. Pheikhawk dum high heel min pek chu ka bun ve mai a, ka sam dum hlap chu ka thlah bawk. Makeup tlem te ka hmang ve a, ka zo der. Bag dum chu ka la a. Nathan lam ka hawi chu nui sangin min rawn en a, a bu nghut mai. A lung a awi viau aniang maw? Nathan pawhin coat suit dum a ruk a tial hi a ha a, a inhmehin a smart bik riauin ka hre tlat a. Ka inchei ve dan nen chuan a inmil fahran lo. Pawnah chuan kan chhuak a, a bodyguard lukawlh zet kha ka hmu nghal a. Nathan nen hian an awm dun deuh chawt ni ber hian ka hria. Lukawlh tel pa chuan motor chu a hawng a. Kan lut zui ve mai a, Lukawlh pa chuan motor chu a khalh a, a tawng lo reng reng. Hotel ah i thawk dawn a, i hnuaia mite lakah zuam awm zawnga awm loh tur a ni a, chuan eng emaw dik lo a awm chuan ka hnenah i sawi zel bawk tur a ni, Nathan chuan a ti dap dap a, ka bu nghat nghat mai. Chuan hotel pawn lamah i kal dawn a nih chuan guard tel loin kal loh tur a rawn tih vang chuan ka melh vat a, Timaw ka lo tih chuan mi in an hre tawh che a ti ngawt a, eng nge an hriat chu? Eng ka lo tih chuan min melh nghut a, ka bialnu i ni tih an hre vek a, biak tum che a rawn pantu che an awm nawk dawn, chung ho lakah chuan in veng fimkhur ang che. Ka duh dan phei chuan midang hnaihah awm lo turin ka duh che a tih chuan ka melh haw mai, a va harsa awm ve. Nizanah pawh ka sawi vek tawh kha a rawn ti leh dut a, ka thaw hawk mai. Rei ngial kan tlan hnu chuan hotel lian zet bulah kan ding a, a sang tha ngei mai. Pawn lam chu darthlalang hmang vek a siam a ni. Midang an awm lo ve, Helton chuan a ti sup a, Nathan chu a bu nghut a, Ka lang ti supin min kai chhuak nghal a, chak zetin min kalpui a, hotel chhungah min luhpui nghal. Hotel chhung ka hmu chu ka meng tang nghal hru mai, a va han lian em em ve mawle, mi tam tak chu an zi mur mur a, hnathawka a chhawr te an nih ka ring. Nathan an hmu chu chibai an buk sup sup a, Nathan chuan engah mah ngai lo ang tak hian a kal pel mai mai e, kei erawh ka kutah min kaiin min kalpui vawk vawk mai. Nathan hmutu ho chuan an en duh hle a, kei pawh ka bang lo, chik zet zeta min entu pawh an tam. Hetiang kara hna han thawh mai dawn chu le. Lift ah chuan min chuanpui a, a ngawi leh ngul tawh, a nel awm loh hmel leh hle tawh. Lift kawngkhar chu a inhawng a, min kai chhuak lehin min kalpui leh mawp mawp a. Rei lovah kawngka lian zetah chuan min luhpui a, a chhung chu a changkang ngei mai. Hei hi i office tur a ni a, i thawh ber tur chu pawisa lo lut en dik a ni ang tiin dawhkan lamah chuan min kai phei nghalin computer lo inhung chu a hmet eng a. Tih dan vel te a sawi zung zung a, ka ngaithla kar a, a harsat lem dawn loh hi. Kawngka saw ka guard te pahnihin an veng reng dawn a, i chhuak dawn emaw a nih chuan an ni sawn an zui zel ang che. Nathan chuan min en run pah chuan a ti nghut a, a awri chu thinrim aw ka ni lo mah se a nel awm fahran loh. Aw le, tim daih chuan ka ti a. Nathan chu a thaw hawk a, ka ban lehlam lehlamah chuan a chelh a, min en chhuk run a. Stacy, nuam i ti lo maithei, mahse a ngai tlat si a ni. Hnathawh ka duh i ti bawk si a, nem deuh zawk hian a lo ti a, ka lo nui lui ve sak a. Ka bu nghut nghut a, keima dil a ni a, a nuam loh deuh a nih pawhin ka tuar ve tur alawm. Ka kal phawt ange, tlaiah ka rawn hruai ang che ti supin ka chalah a fawp vang vang a, a chhuak zui nghal mai a. Thaw hawkin ka hna chu ka ṭan mial mial a, kawngka a. Kawngka a inkalh tlat bawk nen mahni te chuan ka awm kerh kerh a, pawisa lo lut chu nuai khat tih vel a ni lo. Dollar mak ta duaih zel a ni. Tiang pawisa tam lutuk te chu engtin nge ka buaipui sen vek ang ni? Chutia ka hna ka tih melh melh lai chuan kawngka chu an rawn kik a, mipa pakhat coat suit dum ha hi a rawn lut a, kawngka bulah a ding a, Ka pi, file thenkhat an rawn dah dawn e, chu pa chuan a ti sap a, min en kar danah ka thupek a nghak a nih ka ring ve mai. An ni hi em ni Nathan-a'n min veng tura a dah te chu? Aw lo luh tir rawh ka ti sep a, chu pa chu a bu nghut a. Lut rawh le a ti sup a, hmeichhe ngo veng leh sang tha zet mai sam sen hi a rawn lut a, min hmu chu a ding deuh chawt a, min melh vawng vawng mai. Tinge mawni? Kal ta che, min veng tupa bawk chuan chu nu chu melhin a ti thawp sup a, chu nu pawh chu a phu zawk thei. Ka hma lamah a rawn kal nghal vat a, dawhkanah chuan file hi a rawn dah a, chu nu chu ka melh kar a. Miss, aw ka pi, hei hi vawiina pawisa lut leh chhuak list te chu a ni e, chu nu chuan a ti sap a. A aw khur danah min hlau deuh nge mawni? Kawngka lam chu ka melh zawk a, min veng tupa chu pawn lam a hawi a, a la ding reng mai. He nu chhuah hun hi a nghak em ni? Aw le, i fel hle mai, nui sang chung chuan ka ti a, ka melh ve kar a, ka mitah a en tha ngam miah lo. Hetianga hlauh hmel taka min en hi ka duh lo. Aw le ka lawm e, chu nu chuan hnuai lam bih pahin a ti sep a, a chhuak nghal nal nal mai. Chu nu chhuak chiah chu min vengtupa chuan kawngka chu pawn lamah a khar zui nghal a. Hetiang te chu hnathawkah pawh ka ngai lo, min veng nasa mai si a. File an rawn dah chu ka en zung zung a, ka thiam dan dan chuan ka ti ve melh melh a. Ka phone message ringtone chu a rawn ri a, ka en vat a, Nathan a lo ni. A hrehawm i ti em tih chu a rawn thawn a, Ti lo ve, a nuam lutuk tiin ka reply a, I ril aṭam chuan eitur kha order mai rawh aw a rawn ti a, Aw le tiin ka reply a, a buai deuh aniang, min rawn reply leh tawh lo. Chhunah chuan ka ril aṭam deuh a, ka ṭhutna aṭang chuan ka tho a, kawngka chu ka hawng riai riai a, min vengtute pahnih chu an rawn hawi vat a, Ka pi eng nge ni ta? pakhat chuan a ti sup a, Ka ril aṭam a, ṭi dak chuan ka ti a, chu mite pahnih chu an bu nghut a, Eng nge i ei duh ang? an rawn tih chuan, Ka hre lo, in duh duh ka ti sep a, an ei siam hming pawh hi ka hre ve hlawm tlat lo. Aw le, kan lo dah vat ang an tih chuan kei pawh chuan kawngka chu kharin ka thutna lam chu ka pan nghal a, rei loah an lo thleng a, ei tur chu an rawn keng bawr nasa mai, ka meng kawk a, hetiang ka ei zo vek a nih chuan ka pum chu a keh thei ngei ang, dawhkanah an rawn dah a, ka melh vawng vawng ringawt, I duh zawng a ni lo em ni? pakhat zawk chuan a ti a, dawhkan bulah chuan a la ding reng a. Ahh aw ni e ka lawm e ka ti sep a, an chhuak zui nghal mai a. Eitur an rawn ken chu ka ei mial mial a, ka phone ah chuan thil ka hmet mial mial bawk. Mi hausa nu ang mai niin ka inhria. Kawngkhar chu pawn lam atangin mi tam tak hian an rawn beng dawt dawt a, kei pawhin kawngka lam chu ka melh vat a, tute nge ni? Mister Nathan Lowell hmeichhia kha a awm tiraw? tih te, Mister Nathan nen hian an innei tawh a mi? tih te. Rei lo te chiah kan biak min phal sak rawh tih te chu ka hre riai a, paparazzi ho kha an nih ka ring nghal mai. Engtin nge ka awmna an hriat theih reng reng ni? Kawngka chu vawi leh khatah an rawn hawng pawp a, mipa coat suit dum ha panga an rawn lut a, ka lam an rawn pan nghal a, ka pi min zui nghal a ngai pakhat chuan a ti sup a, an sawi awmzia ka hre mai. Kei pawh chu ka ding vat a, ka bag chu ka la ve nghal a. Kawngka lam chu ka pan ve nghal. Kawngka zawn ka thleng chiah chu thlalak hi a de zawt zawt mai. Ka mit te lam lam an ti na thei mai dawn. Ka sirah guard ho chu an ding bial laih a, min hual nghal bawk. Ka pi chhuak nghal ang u pakhat chuan a ti nghal a. Ka sam in ka sam in ka hmai chu ka hliah deuh bawk. Chak tak chuan ka kal zel a, chung ho paparazzi ho chuan min um zui zel a, ka kalna kawngah an ding khat vek, kal pawh a harsa hle. Min vengtu ho chuan an han nawr leh dawr dawr thin a, mahse keimah chu min rawn pan zel tho. Ka samah te an rawn khawih a, ka kut te chu an rawn ban leh thuak thuak thin. Miss i hming min hrilh thei angem? Miss. Nathan Lowell nen hian eng inzawmna nge in neih? Miss engvanga heta thawk nge i nih? Miss hnam dang i ni tiraw? Miss hmanzana Nathan Lowell-a'n bar-a a kalpui nu kha i ni tiraw? tih zawhna chu min zawt luai luai a, zawhna chu. Zawhna chi hrang hrang ka hriat sen loh an sawi pah reng bawk. Midang rawn tir rawh u, min vengtu zinga mi chuan a ti nghal vat a, kei erawh ka ding tawp tawh. Heng paparazzi ho hian min dang chep em a tin a ni. Chutia rei lo te kan din hnu chuan coat suit dum ha sawm hi an rawn kal a, paparazzi ho chu an nawr sawn nawk nawk a, an dim lo hle. Chung ho zingah chuan an rawn kal a, ka bul zawnah chuan an ding thap a. Ka pi kan kal vat angai mipa pakhat hian a ti a, keipawh ka kal ve nghal a, kalna kawng pawh a awm ve tawh alawm. Lift lam pan chuan kan kal zel a, lift ah chuan ka lut nghal a, mi panga an rawn lut tel bawk. Lift kawngka a inkhar chiah chu ka thaw hawk mai, khang ho khan min tina duh thei hial te in ania ka rin ni. Inhnuai ber kan rawn thleng dawn, midang ho kha lo inrin tir rawh. Ka bula ding pakhat chuan a ti sap a, lift pawh a ding chawl chiah nghal. Kan chhuak nghal a, chung mipa ho chuan min veng hneh hle bawk. Reilo te kan kal leh hnuah mipa coat suit dum ha bawk sawmpanga vel an rawn kal tel nghal a, min veng ve nghal bawk. Hnathawk ho chuan min en duh em em a, ka thla la pawl pawh an awm tih ka hria. Ka kal chak zual sauh a. Kawngka chhuahna kan thleng chiah chu Nathan Lowell bialnu kha heta hi a awm tih ri ka hria a, ka hawi phei chuan kan piah lawkah chuan mi thahnem fe mai chu an rawn tlan dawr dawr a, ka hmanhmawh zual sauh a, kawngka chu ka hawng sawk sawk a, ka hma lamah chuan ka tlan titih nghal a, ka hnung lam atang chuan min rawn au zui lang lang mai, pawna motor ding awmna ka pan chiah chu tu emaw hian ka banah a rawn ban thuak a. Ka inhersawn chiah tur chu ka pheikhawk bun chu ka ke chuan ka rap pelh palh a, kawngpui lamah ka pe tek phei nawk nawk a, min vengtu ho te chu chung mi tam tak an veng ve bawk an veng ve bawk nen chuan min hmu lo a, kawngpuiah chuan ka tukhum chu ka sawh chawrh a. Ka pi ti that thawm ka hre zui nghal a, khang ho kha hnawt kiang nghal vat rawh u ti tuar ri pawh ka hre nghal. Tu emaw hian ka lu chu a rawn dawm kang a, ka khaw hmuh chu a thim ta mup a.